chutia gojin shem tu ra an lo ngin mek lai chuan a master chu lo thlengin mipui ho le an lal nu hne na chuan ngaidam sham turin le thil a ti swala ni ti a shat ve le a lo kal ngal thu chu a ron soya mipui zinga mi chuan ma se engtin nge kan ngai dam ngo theyang hun kha le chen he hun hi kan do hak to a an han ti a gojin master chuan a thil nei churun phorin he thil hian fengin chu a tharau tu na omri lo ma se a taksa chu avong him thei chuan hetiang chia hi mun danga pakhat a oma chu ne na an chan kop chuan nakina fengin alo let le hun chu kumsang chuang nga ngai lawin hei hian a pui do na ni a han ti a ma se adang pakhat chu kan la ka nga ya ni an ti chuan gojin chuan keiman fengin alo kir le wa theina na ni phot chuan kala ang a ti ringota ma se chu mun chu thil lo om takin aveng ka ta pathian chan ve ini te ni lo chuan I thleng thei ngai lawang an lo ti a master chuan keiman la ka tumange a lo ti a ama ero chu gojin chu kal luin mun pakhata chuan chek hian alo deng pop popa ma se an ye ro chu a beitong du lo bokhup chung chuan karon kalani ti isha e ti in inquiry stone ne na chuan ti a inquiry stone chuan gojin ni lo jawian kyu ti in a ming tak tak chuan alo kawa ilo kala engei du alo ti chuan gojin chuan fengin tharau shwai kir tur ra ipui na dil turin kalau kalani ati a gojin vek chuan engwangin nge kha phoenix dai dan na kha kapal tlang thei kathisen a pathian te thisen alwan wangem ni ti tin zota inquiry stone chuan fengin tharau I du le chuan aman ipe ka nga yang aman chu min pe thei do nem ni a han ti ya theyang ati chuan I thu soi isu tur ni lo ti in amana ama taksa chu ada kham ti ra ti chuan fengin tharau chu gojin ne na chuan a peta a ne na chuan tikhan fengin chu a huna arun piang non le ang ati a gojin chu khuma hian ni khoshelawin alo oma an lo en kol mek phoenix thingbula chuan lalnu le gojin master chu lo omin an chan chin chu an lo soi du na master chuan hetianga gojin om chu poeti zia te le fengin alo let le huna ngai o le the abe sei thu te asoya lalnu po chuan pathian te thisen kai ma se inquiry stone nen anin rem siam na chu tu main an pumpel thei si lawa alo ti ve a lalnu vek chuan keipo hun engi mo chen chung ka kalbawanga ya ka ai o in midang ka da kan fem pathum te hi aramwang chi angem kan malam huna hian a shat lawani ati a gojina di mon mu la kha an man thei si lo ati zui zata inquiry stone churun lang le in eng hi arun pe chhuaka chu eng chuan mun pakhata thil pol hi wa pan bing chatin a chunga chuan na valuta chu thil pol chu a moi reuh hle a ram hnuai pakhat hi lo langin mi pakhat hian mi hi alo awa chuti lai mek chuan gojin chu lo langin ama chu an lo au chu ni in a har ve le chuan omna thingsar atang chuan zuang chuk watin mi in an lo ko na lampan chuan atlan chuak nga la thil engi mo hi awa supopa leya chuan atlu thlopa chu ve le bora ka chang chuan ring takin chho a theilo thu le thu oi turin alo shil nga la gojin chuan chu on ne na chuan he ka ta na hian thlakhata voi khat kan thei ka ni a min kan thei hun na ya ti in a han soi chuan o chuan a hun ala ni lo thu chu arun soi le a chuti lai chuan gojin ma chuan mo pakhat hi lo langin a zu in tur chu arun pe a alom hle maya a han in chin vela gojin le lo tlo tu pa chu lui ka ma chuan thu in thilan soi du na ama chawa a oma wanga lung chalo anei pala lo thu te chu alo tlo tu chuan a soya gojin ro chu lo wangin nakina chuan ram sa ho chong te hi kala thia mang te alo ti a alo tlo tu chuan gojin ne na chuan fengin na alo let le ma lo chu he muna chang hian ilo chuak thei si lawa ati lai tak chuan sabasen lian tak hiron thlok thutin an phuna sali tuk chu an zubur chu luya chuan atla da ya an zuk zui nga la an zu mu ve mai boka
a ke lo chu gu jin chu alom hle azubur mu na bula chuan ama inquiry store na changa thing eng ron chuak lu na thil pol kha awa mu fu ta hlau maya a han la chuaka enge ni ti a lo tlo tuina zo chuan thil wang tak tui ani hi a han ti a chu tui chu a tha hle a thil tam tak a ti thei ani a ti chuan chu pa chuan ani chuan ni ei do nim a lo ti wata go jin chuan ei lawang fengin kha petaila a lo har chuak le wat pha angem le o ti in a soya chu ti lai tak chuan anin tlo hun a zo ti an lo puanga a lo tlo tu chu a chuak ngal gujin chu a room a chuan thu in a tui mu chu a lo en dik vela ar tui polian tak ne na chuan ole tun hi ka voi khat ar tui en ko la keu tir tum na ania chu wang chuan eng vak ma ka shelawa na sa takin kan bei don nia a han ti vela ma se zan ani to a tuna chuan ha dam phot kan ma mu nak tu ka chang kan chanang ti in mut sana han tuma a mut na chang chuan ar tui bok chu en enin angai to a mun lum de wa hian a keu manang a ti in awala a amut pui ta vela ni tin chuan go jin chuan chu ar tui chu a thil ti na a te keng kwalin a om deuh chata a in bol na a te thleng chuan voi khata in bol la in thila ngai to a phoenix in chu a re re ti in alo har le huna ar tui hlang chau chu tui ti lawang ti in chu ar tui chu tui taka tum chuan a song bol vela chutia gu china mut thluk lai chuan ar tui chu lo kewin a chhunga chuan ram samak tak mai thlok thei hi alo oma a ina chang chuan a tlan chuak ta da ya mun pakhata hian ava thloka tui dang chu va mu in abul nai nim vel te chuan han khu atuma ma se thok le khata chuan ram sa pakhat hian ron thutin atlan china sa hle maya aman man chep ti a chuan go jin chuan ron chan man shamin in lama chuan a shwai ker le a ina chuan chu savadang lam tak chu bo ma chuan da in engwanga chutia tlan chuak mai nge ani thu te le chu mun lo om tak le ramsa lo om tak tak om na ani thu te chu a shela chu sawa te chu ama spirit animal ni tur chuan a shela a minga yin ti in avo a abo ma chang chuan la chuakin chu vele e yin chu thlok le ngalin a zui le dor dora go jin chuan manin bo ma chuan a khung le a han hawa ama a chuan thu in thil chu a eya a ve chak me hle bok pek ve tum chuan a do si lo go jin chuan ani chuan nang chu ril chamin ti khan lo omla ke chu kan mu ange ati a khum lam pan chuan nakala a nu re vak lawa chuan savamak tak te chu chwa ruk le tum chuan a be le ta a bom chu ol sam te a hongin a thloka ma se an in chu go jin chuan thil ti theina manga alo dana wangin a chuak thei lawa a ti ngai na she lo chu a thlok thale ringota doka na go jina zubur chu mu in a ti bwa a in ve ringota a nu re vak lawa chuan a rui ta hle maya a kal te po chuan a bula thu thleng te chu a su vela a thlok kwal te po chu a thlok swal na sa hle a nu re vak lawa chuan gu jin thom no khai chu su in thok le khata me che a hian a ron chang ta thuta chu ti chung chuan gu jin lam chu a pan pheya zing alo ni chuan e in chuan a ban chuan gu jin chu awak han vela ani la chuan e in re lo te nuwa e tur ka pe yang che ti in a in siam rem sau sawa le lam hoi zong a han in let chu e in a han mu thuta a phu chiang hle tu ngei ni ti in a khuma chang chuan a pete khlapo pa e in po chuan a taksa chu enin a in thak dang lama ni ti chu a in shia a han chong te chu ka chong thei bok ti in a in changa go jin chuan in thak dang lama ni mo a ti chuan room to ka va melin ka ei don che a ti va pan nai tum chu go jin chuan alu wa wanin alo ti ding chata mishingai chan ve pon phubalak nan min ei tumania a ti chuan e in chuan tal thutin abana tak chuan ava se saka go jin chuan na atilu tuk chu au vong vong mun pakhat hi lo langin mi pakhat hian a master ne na chuan water condensing base tuite chu an van thu le an lo omani po an keu thei lo thu te le an lo keu ta ni po in thak nang lama har sa thu te chu alo shil ve boka
Gojin chen na chu lo langin a in lampan chuan a lo kal mek a ava thlen chuan e in chu awin a kor thar tur te chu a lo hmu em ti ten a han zawta ma se a lu chuan a hma zawna hian bel hi a lo in chuanga e in chuan rong a lo bol sak emoti in a lo hman hle a ma se engi mo hi rapin ama chu thok le khata hrui hian ron in phuarin boruaka chuan a kanga e in chuan ama chu thil engi mo kengin a ron pana a bulava thlen chuan supa ka siam don che ti in a thil ken bol hlote chu a thil chuma chuan a thlaka gojin chuan ti hian mo I chunga ka thil ti te min ru le dona ti in a pui dan te kha a soi chhuaka e in ero chuan enga ma angai lawa a bek chu ron phorin gojin talisman te chu ron phorin manglo tur ra ati po chuan a mangloi vela a topa chuan chem chu ron phorin gojin chu a ron tina tlanga kalila a aya nuam kan ti donia ati chuan ai ti in a lu chu a lo thinga a han tin le chuan gojin chuan ole ati ni ti lan tir nan a lo bu a anom dan chu church mun pakhat atang hian an lo hmu veka chu hmun enkol tu chuan gojin chu angai to thu te le ramsam mishing anga ron in thla dang lam chu atana chiat na ani thei mayang ti a hlau thu te chu asoya chutia soila chuan meche pakhat hi ron kalin chutia a hlau thon chuan e in chu ti hlumai tur chuan a lo shila chu nu chuan a boy zali an rin tak lo zia te chu soin a ron hau deuh chiama chuti la chuan gojin le e in chu tlanga chuan kalin e in chuan engemati atum vel lai chuan ram sakhol pakhat hi ron lang phutin a ron ti buaya e in chuan a talisman ken chuan vathe in anin kara chuan boundary siamin atang ri a ma se adang pakhat chu ron lang le in e in chuan talisman dang chuan a han the china a tangkai vak lo hle a gojin hne na chuan ingtin nge ka tiang ati chuan ama chu chhuat tur chuan a lo ti a phuar na hrui chu a phelta a gojin chuan a thei ang chuan a han ti ve nganga ma se a topa chuan atlan che taringota ram noi vela chuan an tlan che char chara a topa chuan khaman va thlenga ti vak ngai na omlo awang chuan an zwang taringota an ma ni chu an bo ta da ya chu hmuna chang chuan an lo lan le chuan an nom na nga ya chuan bo ro ka kang hian an lo oma an ma ni chu engi mo hian lo huala chu thil chuan an chala chuan chin chiana a siam sak ve ve ama a in lo langa an master pakhan meichhia hne na chuan tikhan an panin kara contract siamani a e in po gojina nungzui tu ani to a tikhan gojin chunga po chiat na athlenga ni po in siam that thei ani ang ti in alo shela gojin le e in chu bora ka chang chuan ta thla topin e in ne na chuan enge ka chunga iti ti in anin hyal nga la e in chuan gojin talisman bom chu lavatin mana hantuma ma se alua run na vaka mana tum vele chuan chuti lai tak chuan gojin ron kan tu pa kha ron kal che in an chan chin chu ron shilin e in chu a chhia hlu ani to thu te chu a ron shila e in chu a thin rim hle a chu pa chuan gojin chu a ti na thei to lo thu le atumani po a aman atwar zok tur thu te shilin ani la chu a lo lom hle a e in thin rim chu kal da ya tuma ma se shui chuan gojin lama chuan a pot le dora an kon cheka chuan e in chu lataka akal thei lawa abul na ya a omring hi alo nga ya in lama po chuan gojin mutlan po chuan e in chuan chemte chuan han vi te atum thina a thei se lo chu chhuata chuan ama zok chu athal topa a thoma wang chuan a ron hara e inin chemte a humani ti a mu chuan zan khwa in I lo be chu ani om sia I lu lu hle mai ati a chuti lai chuan a master chuan gojin po I chu a hune lo ti in a chuak tur chuan e in chu a nuk deuh dor dora pon an bathlen chuan gojin chuan khovel pon lam nen na anin dai dan na chu a in su ti a mu chuan alom hle a phoenix kha a har chuak to anyang ti in a han soya chuti ral chuan e in ne na chuan iwa nei hle mai ma se heta changa kan chwa huna thu o yang che ati a
in ero chuan alo ngeih pawimawh hmel vak lo hle.